ro thua mi zunzam do makol ni fawang o len lai boruak dai nuam taka zan thim hlim alo ni a pon lam an thim ta ka chuan chu khwa a in atang te chuan mei aron eng chuak le chia chia to a tlangwal do thianga chuti lai chuan nula ro thua mi te kom chak thei hai kung hnuai atang chuan angai te bokin tlangwal lungleng lutuk zai ani ti sia reng oluk thei to pa zai vong ri chu aron ri chuak le a thinlung chung ril taka tanga zai ani ti zungei thlak chian chuan a hriat boka lungleng mi deuh dan chuan lungtileng ve thei tak tur po ani nge yang chu zai chu an lo hriat than to em awangin nula ro thua mi te le an thenom khoveng te chuan an khotlangwal phan chang to tak tlangwal do thianga zai ani ti soingai lovin an lo hремaya zan in hian a dan panga in tlangwal do thianga hian a tingtang aron ak chuak le a leiril lo tu an khonula mel tha nula ro thua mi te kom chaka thei hai buk noi chu ron bel le in heti hun laia khel lova ala sak thin nula ro thua mi ril rut ne ber tura angai he hla hi alung run theyang berin aron sa chuak le o izun ngai hian famma ila kalwa zo chuang long che an nem te izun leng zama hian ka uai thlone chimtlang pui chun choiwal ka riang chuang mange hela hi atan liao lewa an phua ni in a hria a hmangai na zin kong chuk le chawa hian atluang fashan lo hle nula ro thua mi hi chhual to lo sam atumani a tingtang hi an khomisteri masa puchun kunga tuk ania mi fu huan sama aizola thlani don anin hlona atanga a hlo chua cheng enge moza a lei an nge ama ero chu tlangwal zai hlur tlangwal to anom ngai lo an lo ti fiam thu thin chu achunga hian a thleng dik em nim ni ti azai thiamna le ating tang tum thiamna chuan nula lakadin mun changkang zoka ahlang kai hlei thei der lo atlai tin dan angin a hun laia lengzem hla tha a hriat zong a sak chhuat to hnu nula ro thua mi thinlung a bual lungleng tok to a arin hnuwa chuan a tingtang chu akin kan nula mel tha irim tur chuan anin lam aron pan ta chawa nula ro thua mi te in aron thlen chuan a changtunu nge mai chuan lo dong songin udo lo leng ro kan khotlangwal zong in khompuina lama an kalvek omsia in lengpuk nei lovin kan khua a hardon ani hi kalau ti ril ruk lain izai lung tileng tak mai kan han se le khachu kalom te asin alo te vara al sel loya heti lai hian tlangwal sel loya po azan tin dan angin an khonula mel tha nula ro thua mi rim tur chuan an in bot sei ve mek boka heti hun lai hian in khompuina lama an khonula le tlangwal an kal zo deuh veka nula ro thua mi akal ve lo ti a hria ruk kheu awangin zan in hian hun thol tak nei in a kom thei donin a hria a phur ngei mai tlangwal sel loya hi an kholal upamin fapa ania heti lai hian lal an laban lo awangin tunma ang emin lal upahlutna sang to lo ma se an din mun ala tha in za an la hlo viau thova tlangwal sel loya po hi an khua a chuan mangai pheikok bun thei ma saber ani nge ome a in siam zo chuan an thul munga torchlight chu avala chuaka tlangwal sel loyan a mangai pheikok tum an buna an torchlight a hum chua bok hi chuan a in ring tok veng to thin hle a an khua a hian torchlight nen ngata nularim thei ma saber ni in a in hria a torchlight nei shim hi palip manga bak an khua hian an la omin a hre hau lo bok kan khua a chuan usela si de ta eng ber an komchar atangin unuma mi te bang thanga en phak ti te chu heti laia an khonau pangte ti tui ber ani an khonau pang zong nei san ron ani miau awangin tlangwal sela tan po hian han hoisan viau lo thei ani lo an khonula mel tha ro thua mi han nei thei tur chu ani lo hi anomin a shelo reng ani ril ru thoveng ru angreng takin ro thua mi te in lam chu aron pan ve a zirtir tu thangbonga po hi nula ro thua mi rim turin a in siama anom sam lo chuan lama kaushan in khompuya kal apha fel thei chu
a in thiam chia lo na in alom ru ang rang viau loya ro thua minu le pa le an khotlang wal tam jok anom don lo awangin chet fu atum ril ru hle aizol tlangwal borsa pisa a klak na thok thei apa in kaushan na a in manchu sual lam kong zo lo tura in ven himna le rongbol na ro pui takni a asiat awanga thingtlanga zirtir tu na thok ta zok hi ani heti hun lai hian sikul hi kaushan kuta ala oma zirtir tu te po kaushan rongbol tu anni he khotlangwal mol mang tak tak ten ngai tua he khotlangwal mol mang tak tak te an ngai tua nula ro thua mi pasal nei tur chu ama chau hini in a in sia lekha thiam ani in saptung po athiam hle in do pui pani na chanchin te kumpinu longlian pilta chanchin te a hun laya khovela thil thleng langsar chanchin a chiar ang an soi chong le thin te chu he khopa ho ngei nom ti le shilfa katling he khutlangwal mol mang tak tak te an ngei tua nula ro thua mi pasal nei thei tur chu ama chau hini in a in sia a lekha thiam ani in saptong po athiam hle in do pui pahni na chanchin te kumpanu longlian pilta chanchin te a hun laya khovela thil thleng langsar chanchin a chiar ang an soi chong thin te chu he khopa ho ngei nom ti le silfa atlinga an lalpa le kapuya jingnilum ai chungin pa hovin a statement lelin an han ngai kha am an ni hovin in ti nei tha fashanin khoya emo an han soi chong vele a ang bonga hian he khua hi atibeng war tak meu ani heti hun lai na hi chuan thang bonga hi mak pa atana it lo tu ma reng an nom arin om lo hial ani ro thua mi pa puro buang hian angai sang tokhat ani ti asia ril ru klat awangin thang bonga po hian ro thua mi hi atan nei ril ru hle nge ani po hian mani in rin tok na khachungin nula ro thua met in lam chu aron pan ve boka tlangwal lal do la sipai heti lai buk hian vombal veng lam kong atangin nula ro thua met in lam panin tlangwal pani anrun kaldun ve mek boka han en reng chuan te hoi satlia mai tur nilovin len tumna bik nei anni ti asia hle amma sazoka kal marun shoi tu chu sipai chuti lai an khothen om tangwal ro thua mi kher tur ringot ron zin wang tlangwal lal dola ani tlangwal lal dolan he khwa a alo lu tir hian an khoti ti ber aron ni ngala nola ro thua mi hel tura aron zin ani thu hi he khua alo thlen tu hian a khokha in a khat ngal deuh ani mai ani nge nola ro thua mi hel tur shima aron zin ani thu hi engtia shipung chak ta viau nge mo an ni chule tangwal lal dola thlen in nun a thian nu arin zong tak tu emo a shil ru zo anga chu nu chuan a thian nu arin zong tak tu emo chu a shil ru vele ngal anga chu nu chuan arin zong tu emo chu zep tat tu ra ngen pa in a shil vele ngal anga chu tianga an mirin zong te theu an shil chon zel tak no chuan a khokha in a khat ngal tamai ani arin om beng top lam dewa mi ten an lo shia dan phei chuan aizola chi se lama ro thua mi zukal kham lal do la hi azutonga afa hial aron pai ho ani omasin ti zuni dei to a tlangwal lal dola jing thovin sipei ki korbul ha in sipei suk puan a ngonga ba chung nge ya leika pui tang sanga aha an not puan bua mai te chu an la mu ngai lo thil ani boka naw pong ho chuan mu no man ti in a khoti ti ber ani ngala ani chuan an khonula adu do athing thei nge in an ring mia mai ani e khwa a alo lu tlaya a chi thlum mum sem e naw pangte ngei dan po chu chia chu ani zan in hian ro thua mi pek tura aron ken pin moi le ngun chu aron ak chuak to nge tun hi zanli arim na tur chia ni in ro thua mi po in anil ve tran to in a sia a tin tlangwal ho in khom puya an kalbo duak lai ani awangin un rem chang mu a in ring hle a thlenin kota tlangwal hausia ma chu thiana siamin ro thua mi hi arim pui thina
zan in po hian tum nei ranin anin zui chuak le ta ani tlangwal hausiama anu nungzo ka kal hi tlangwal hausiama chu ani han en mai po in a thian pa thatna chu dal atum lo hmelin ro puina chan khal atum lo hmel tak zeta ama akal a thian pa tlangwal lal dol chu kong eng kema ro pui zok tur ani ti thuwa a chian hmel khop mai tlangwal hausiama hi meithai fa ani in anu nen chawa anni an khosak anuam lem lo boka a hmela po mi chunga leng ni tumna hmor tempo ala langai lo hetia si pe changlai tlangwal torchlight nei phale sanabun phangat nungzuya nula arim ve thei hi alom hlia hlia zok ni in ni po in nangai thei ma se hei hi pon lama alan dan le ama po in lang chuak tura adu dan chau ania ataksa aril ru chu ani hau lo mai ataka aril ru chu ani hau lo mai atlei rol chua hlim matangin ro thua mi hi angai zong dei to a ani lo hi chuan an nei tur ani lo ti hi athu ro lum ani bur mai ama akal tlangwal anglo takin ani hi chuan engma chuan tur anei lo ti a in ria a ma se chuan tur nei lo tlangwal riang vai ani na tak hi ro thua mi thin lungkar honna man ro thalu tuk ani thei ti a hrethung in ngai tlom le thunhuai rul de kin na omanga in ngai tlom le thunhuai rul de kin na omanga leinat taka athiam zel chuan mecheril ru no tak chu a min thei thuai aring chuan tur engma anei ve lo na tak hi machuan atum tlat ani ama akalal dol hian ro thom ril ru chu a min tak tak palang ti a hlau hlea ngun takin chet alak dan tur arwa mana nulapa ngai chuan mani in soiro pui mi le mi chapo te hi an lom ngai lo ti a hria chu tak chu a man roman tur chu ani laldo la hi a chau phuranga an chung koro puina le a poisanga zia soya ro thuami ril ru hne tum turin a minang chu chu ro thuami ei lo zong tak alo ni anga anin hlokna alo te lang zanin po hian laldo la hi a fui na sa hle khwal khwa tang chuan ani ta na du anga chetlak a har sat tur ziate an khosikul zirtir tupa thangbongan angai zon ve awanga achan lo mai a hlo thon pui ziate zirtir tu thangbonga aya ati nom sak theizok tur ziate soi or thiam turina fui sau sawa laldola le thangbonga te hi an fing lutuk lauti a hria druklat awangin anin sui po nakara lo din kho chwa mial thei a in be sei ani anni thian dunin nularo thomite in an thlen hian tlangwal do thianga te tlangwal se loya te le zirtir tu thangbonga te chu an lo thureng to a nula ro thuamin a in leng te an thlir chuan ti tak taka ama ngai zong tu te vek an ni ti a hria an boruak rit ru tak chu a hre thiama biak that bik anei arem lo le zual don hle ani ti a hre thiam bok anu tu soi pakhat aril ruwa aron lang nga zuta mami tlangwal te hi chiat ni that ni a kan mamo kan khotlang mon tu te an ni mite beratanga million ber engmi po ni se mizo nula dik tak tan chuan angkhat veka biak thiam tur an nia a thei pe chuan kan ngai zong ta emo in ti vek tur khopa biak that tur an ni chu chu nula fingum dan tur ani ati chin ani kha ro thuami pa pu ro buanga hi sai lo lal ming thanga lal to ka thla ziding tlang chang ve lo ani a ro thuami mela po hian sai lo mel za omna chu hei rual lovin a oma a mai fang thatna lam ai ma in a hoi her za omna te a then rual kom thiam na le a fin na te hi khokhat nula to ani theina chanjok tak po ani nge kei kani in tiril ru ran vek mai pon lama in betha em sia chung lama in eru em tlatlum berni tum ran vek maya in leng te han kom hlim vel chu har salu tukin shelo ma se ril ru le leili man thiam angai hle in asia a thak atiru ve ve ho tho mai rem hriat na rem chang ro thuami chuan ngun takin thil angai tua an hma lok chul kar lo om tura khian thil ho tak ti mabak an neya api apanu lung an phundona an lunglak na tur hi an khuwa atanga hla thokhat taka ani
tlamasa loka khan in an sa tha a khata khan kai chante somin khotlang an lo ti buai shep to a tun chuma hi chuan khotlang han pun buai chiam ngai lovin tlangwal ngam tlak zual deuh pali panga vel tlom ngai thei mai tur om se o tia apa thut soi te kha angai tua chuaka chu tiang thil angai tua chuan tuma lo ti vui vai arem lo le zualin a hria bok angai tua na a chuan thil pakhat a ron lut zoka an ngai tua chianga thadon hle in a hre nge a in leng te mai zial a zia sakpa chuan a hoi kuala lom taka siam vek an ngai ti a hria a reivak lo an ti nu chuan ro thomi chuan thingpui thlum kan nei zo ve lova kurtela chu kan nei lai tak ania asin hang hian kan lung mai ang chu o aron ti chuaka heti hun lai hian chini hi alawang hle a kurte hi an thingpui me berani thingpuia chini choklum pha hi chu mikho sa thei deu an ni thin dari te nei lomna thingpui thlum an sem ti te chu a hun lai chuan ti tling tham ani hial thin a in leng te ti khailak chu in ro thwami chuan kar le mai an thil ti tum api lungphun an tum thu te a hma luka khotlang an lo ti buai to awanga anin tharun to thu te chu ta tang chuan an ni ho lo chu han tra ongam an nei lo thu te a soya a thingpui lum a sota tia ro thwami chuan a in leng te chu an en kwala ka za veun na chewin tlangwal thachur po akhat a lo mole naktu ka hian thingro fomani len kalo tum sia khongain thingkhonami thingtlem kan sum huna hian min thiarlu sakteu a chumi chungin thingpui kalo sia mange aron tia a in leng ten chuak filta tia chuan ro thwami chu rang taka chein an bura chini chu ala chuaka a thingpui bela chuan apul thlum toka arin a chungluta fian chuan tlem an tem china a thlum tui toka a hriat nu chuan chini bur chu a da thale ngal tuaya a in lengte in kimno ala thla a thlidia diata ati turang ati zo chuan an sum huna chuan chuakin tlangwal fel in leng nei man a om thin te a tok to e kalom hle mai avatia a in lengte in chunga an thut fel le nu chuan a sen hang mai ma ni se minin sakve sham ro ti pa in an thut na bul thawa chuan thingpui chu a hung ta dia ta lom na tuipui a phone vel tlangwal do thiangan a thingpui chu in nuam to ka a dai arin nu chuan a ting tang kwa lai chu da in an do disuya mak ti setin na ron hoi chuaka tong tumin aka a ang zuai man nge a mak ti mel chu lung oi lim melin aron lua lan rang hle midang chu an en kwala an cheve hau tur anilo atiril ruwa thingpui hang mai alum thu ro thwamin a soimol mol laya fing thiam taka ata alo thlum rubik nia a hriat na chuan atilim tak zeta a thian te hian an hriata an ichik ai chuan ngoi mai chu ati tur ani reng ani karle loka ro thwami pi lung tur lakna apo chuan mak bacheta chet atum ru ngal hle tlangwal sel loya poin ro thwamin angai zong ruvia a thingpui a thlum rubik chu alom hle mai tin adin hmun angai to in ro thwamin alo ngai zong ruve veo po chu in me a in ti hle bok ani po hian ro thwami te thil ti tura chuan mitlung taka chet atum ru hle zirtir tu thangbong apo chuan a thian te hriat hlau ru takin a thingpui thlum min chu alung oi pui tak mewa khatin hlo nei ani boka ro thwami vo bik du sakna adong po chu a om ati hle a ro thwami momo chana ni nge turin aril rupo asiam so ani tlangwal lal dol po a mela nge that na lo lang chu mu mai a har hle sarkar zen na a thian ten thingpui hang anin laya ro thwamin a thlum a in tirbik chu om ati viawa an ngei to in karle a ro thwami te lungla khun thlenga cham chu a tul ati in sumle pai anei anga tran lo lak ve po chu thil tul takni in a heta ani tlangwal hausiaman a thingpuian in ve chuan ani po a thian te ang thovin a hmela lungoina aron al chuak ve le ngala aruk te yang berin a thian te chu an mel kwala
ria se min va isik don em ti chu aril ruwa ron lut masaber ani thangkam kha afu thokadin tlangwal hausia ma hian a sherenga alo fuiruk ang nge in laldola chu chapo takin atonga abeise ang nge in chu zirtir tu thangbonga le tlangwal se loi te run tok lo tlingin anin tei fek tamai reng ani kha zai hlu reng ringot tlangwal do thianga hi chu ertham ani lo ti asia a anni pathum tlangwal laldola tlangwal se loi le zirtir tu thangbonga te an zero tak awanga thingpui thlumpo chu in phatabik ni in a in sia ani ro thomiten hathotur an nei apianga tlanchia san ho lo turin rilru asong hetve ngal sowa zan alo reya lengnot ar alo khon taka chuan a thian te sia thlau ru taka limru emin nula ro thomi hne na chuan an lungphun tur lakna a an tel nge tur thu phur taka soi thewin an chin dar ta a